Manipur-a ralthuam kengte nena video vanga police ban a nih duh lohna lantirnaah mi pahnih an thi. Manipur-a Churachandpur-ah chuan mipui pungkhawmte chuan Superintendent of Police officer chu beih an tum a, hei hi District Police-a Head Constable pakhat ralthuam keng mi pakhat nena An inlanna video a awm nia sawi a nih vang a ni. Manipur Churachandpur-a Police Superintendent leh Deputy Commissioner te office awmna sorkar compound-a mipui pungkhawmte chu Security Force ten an bei vangin mi pahnih an thi a, midang 42 an hliam bawk a ni. He thil hi thawhleh ni tlai lam khan a thleng a. Head Constable pakhatin Army Creed nena an selfie na viral hnuah suspend a nih vangin an lungawi lohna lantirnaah he thil hi thleng a ni. He thil thlenga thi zat hi Churachandpur District Hospital-a official pakhatin a nem nghet a ni. Churachandpur Police Control Room report-a lan danin Churachandpur District Police-a Head Constable pakhat Siamlal Paul suspend a nih chungchakah hian tualchhung mi sangkhat vel chu SP chenna in Mini Secretariat Churachandpur-ah an pungkhawm a, Churachandpur District Mini Secretariat huam chhung leh a chheh velah bungrua nasa takin an ti chhia a, bungraw thenkhat pawimawh tak tak te an hal tiin report a awm bawk a ni. Zan dar 20 leh minute 40 vel khan Mipui pungkhawm te hi an insaseng chauh a, tharum thawhna thi te chu Letlal khua Gangte, Churachandpur District-a Henglepa Nalon khuaa Khamkhamawng Gangte fapa leh Thangkhawlin Haokip S Kanan veng Tuibawng, Churachandpur District-a Sailang Haokip fapa an ni. Report te chuan Deputy Commissioner chenna in hmun thenkhat pawh a kang niin an sawi a. Security force te lirthei thenkhat pawh a kang a, chu chu compound mini secretariat tia hriat Tuibawng Churachandpur district a awm bul a ding a ni. Tharum thawhna thlen hnu hian state sorkar chuan district chhunga internet chu ninga chhung khar turin thupek a chhuah a, hei hi invenna leh venhimna atan a ni a, Joint Secretariat Home-in hriattirna tihchhuah chuan Manipur sorkar chuan anti-social element thenkhatin social media hi thlalak, post leh video message thehdarh nan nasa takin an hmang thei a, hei hian mipui rilru suk hlek a ti danglam thei a. Tharum thawhna dang pawi zawk a thlen tawh loh nan an ti ni. Hunta-in sipai lak belhna a neih tur thu sawi hnuah Myanmar thalai thenkhat ten Myanmar chhuahsan an tum a ni. He thil avang hian nimin khan Yangon-a Thailand Embassy-ah mi sang chuang an pungkhawm a. Sipai lam chuan kar tawp khat kum 2021-a sorkar paihthlak an tumna dodalna tih tawp tumin an bei a. He thilah hian mipa kum 18 atanga 35 leh hmeichhia kum 18 atanga kum 27 inkar zawng zawng kum hnih tal sipai rawngbâwl tura koh theihna dan an kalpui dawn tih an sawi. Hunta hian civil sorkar thlan chhuah atanga thuneihna lak hnuah rorelna chuan ralthuam hmanga dodal nasa tak a tawk mek a. Tun hnaiah hnam tlem zawk te ralthuam keng pawl te lakah an post thenkhat an chan tawh a ni. Yangon-a Thailand Embassy chu nimin zirtawp ni khan People Military Service Law hman a nih tur thu puan a ni tangin Myanmar atanga chhuak tura visa zawngtu nula leh tlangval te an khat a ni. Friday khan AFP journalist pakhat chuan Yangon khawpui chhunga mission bula kawngpuiah mi sangkhat chuak vel an pungkhawm tih a sawi a. Zirtawp nia puan a nih hma khan mi za ai tlem lo an awm a ni tiin a sawi. Embassy chuan thalai visa lak tuma intlar an tam em avangin nikhatah number nei ticket zali an pe chhuak a. Zirlai Yengphiu kum 20 mi chuan AFP hnenah Thawh leh nizan dar riat vel khan Embassy a thleng a, car ah mu a. Zan laia ticket la tura a in line hmain car a mut hmasak thu a sawi. Darkar thum chuang kan in line a, police te chuan zing dar thum vel khan security gate an hawng chauh a, token lakna tur hmun zawn tumin embassy hma lamah kan tlan a ngai a ni tiin Aung Phyo chuan a sawi. AFP in midang an biak ang bawkin a himna tur atan a hming lem a hmang a ni. He dan hi a hmain hunta mi pakhatin kum 2010 khan a ziak a, mahse hman a ni ngai lo va, tunah chuan engtin nge hman a nih dawn tih erawh a chiang lo hle a. Sipai atang tura koh luih te hian engtin chiah nge an tih dawn tih erawh chipchiar taka sawi awm lo thung a ni. Mahse thalai tam tak te chuan he thil hi an duh loh takzet thu an sawi a, Ang Phyo chuan tourist visa hmangin Bangkok-ah ka kal ang a, rei lo te ka awm ka beisei tiin a sawi a, hnathawh leh zir ka tum lo va, he ram atanga tlan chhuah ka duh a ni tiin a sawi. Kum 22 mi Khang Khuang chuan Thailand Embassy bul hnaia hotel zawng zawngah visa lak tumin Mipui an khat tih a sawi a, zing dar hnih velah an intlar tan tih a sawi. Kangkhuang chuan security gate hawn a nih khan marathon ang maiin kan tlan a. Ka ngaihtuah theih awm chhun chu embassy hmaah hmun ka nei a, ka theih anga chakin ka tlan tiin AFP hrilh a ni. Sipai service scheme thar chungchanga hriat tur awm lo hian a nghawng thei turte zingah ngaihtuahna tipung nasa hle a. Zirlai uar uar kum 20 mi chuan he sipai service dan ka hriat hian ka mang ang hle ni tiin AFP hrilh a ni. He thil hi a dik nge thu thang mai mai tih ka zawt kual a. A dik tih ka nem ngheh khan a tam zawk chuan kan hlau hle a. Tunah chuan ka thian tam zawk chuan hun ta tan bei tura hruai luh an nih theihna tur an hlauhna ai chuan Anti-Coup People Defence Force, PDF, group te hmachhawn an hreh thu an sawi. He dan hian an rilru ti na a, nasa takin hlauhna pe a ni. Kum 25 mi Zaw Myo chuan he thupuan hian tual chhung indona avanga economy tlabal tawh tak chu a aia thim zawkah a nem pil mek a ni tiin a sawi a. He military service dan hi ram tihchhiatna tur hitting point dang a ni tiin AFP hrilh. Company restaurant leh sumdawnna tam zawk chu thalai ten an kalpui a, ram chhungah thalai an awm loh chuan sumdawnna tam zawk chu khar a ni dawn a ni tiin analyst te chuan an sawi. Kar tawp liam ta chhunga sipai a inziak lut tura puan a nih avangin Myanmar mipa kum 18 atanga kum 35 inkar zawng zawng te chu sipai-ah an tel nge nge ngai ta dawn a. Myanmar in sipai lak luh a tum hian Myanmar mi thalai South leh Southeast Asia-a an ram thenawm pana tlanchhiat tum an awm nual bawk a ni. Kar tawp liam ta chhunga Sipai a inziak lut tura sorkar lam atanga thu chhuah awm avangin mipa kum 18 atanga kum 35 inkar zawng zawng te chu sipai a an inziah luh vek a ngai dawn a ni. Sipai hun ta hian ram pum huapin helna hmachhawn mek a, hei hian province hrang hranga Hmun zau tak tak a chhuahsan tawh a, Arakan, Chin, Kachin leh Sagaing leh ram chhim lama Thailand leh Myanmar ramri bula hmun thenkhat te an chan tawh a ni. Khatih zawng kha ni leh phawt se, video dawt leh lo chang leh dawn nia.